Perfect World episode somkwa paruk na ilaw clear ho liang ule episode masa top lama khan sia vate ho kha an mel mate thaturin maungzil nga kalin tichuan sia bachu White Tiger King ne in bain White Tiger King chuan sia bachu a ne hlei theilawa a thiante Elephant Beast le Lion Beast te kha sia vate lampanin an ron kalmek ani ti kan la theu wanga episode somkwa porukna intan tira chuan White Tiger King chuan sia banena chuan nangma hi chu I powerful view ani mai thei ma se ke min be tur hian I chak tok lova I thian te hi I chan him tel theyangem ti hi ka muchak le bokani atia ti chuan White Tiger King chu hanrum ham hamin a thian te Lion Beast le Elephant Beast te chu akauta chu alo muin san hai chuan sia banena chuan kan thian te hi lo vengla kein Lion Beast so kalova beyange atia sia wa chuan chang le tin anni so iwa bei angai lawang ka thian te hi lo veng himla White Tiger King lu kala lai lo enang che atia ti chuan sia bachu rang takin wana chuan thlok chawin White Tiger King chu zuk nek tumin ma se White Tiger King chu lo tlan cheson manin ti chuan sia banen chuan in bei tumin anin pan nai le ta chuti mek lai chuan Lion Beast le Elephant Beast te chuan san he le siawa thian te lam chu an lo pan ve mek boka san he chuan Elephant Beast ron be na chu lo dangin in si in anin nor ta cher maya Lion Beast chuan sir khada tangin siawa thian te ho chu be lo tum ve in ma se san he chuan amei rulang tak mang chuan Lion Beast chu lo be in a lo se ta chu alo muin siawa chuan san he chu karin ain ilo chak dai ani hi atia sia bachu rang taka tlan kwal zorin White Tiger King chuan sia bachu muthei lovin ti chuan White Tiger King in rin lo lai chuan sia bachuan van lama a nek kang chho tapop maya sia bachuan White Tiger King chu leilama nek thlalein ti chuan sia bachuan ake mangin White Tiger King chu zukra chirin apuak tadur mai ani sia bachuan Lion Beast chu nak taka voi khat nakin a thi zui ta sia bachuan Elephant Beast chu angun na manga beichun zomin Elephant Beast chu a thi zui vele ngal tabok ani sia bachu White Tiger King chauto tak bula chuan kalin alua chuan avarabet ta zia I ule zeutina te chuan sia ban hena chuan White Tiger King chu phubalak na that ngal turin an lautia White Tiger King chuan sia ban hena chuan min that lola hetilai muna secret treasure omna muna ka hroyang che atia sia bachuan hetilai muna an thlen tira a primordial record aron en chuaka a chuak ta White Tiger King chuan siha banhena chuan min that ani chuan chu secret treasure omna chu izong chuak theidon lovania ti in a hril le ta chu mai baka hetilai muna hian a thi ani chuan muntri bayom tak ani tu thu te chu a soita siha bachuan White Tiger King in Butian Pavilion na an thiante abe laile a tha lai te chu angai tu chuak le ta ti chuan sia bachuan White Tiger King nena chuan eng thil po soila engatan ma kangai love ti in sia bachuan White Tiger King chu ra hlum atum ta ma se White Tiger King chuan ron beile tin sia bachuan alo bum mana san he azok chu a fu ta ti chuan White Tiger King chuan sia vate in rin lo lai chu in rang takin atlan cheta chu zia yu ule zeutina te chuan zui antum ta ma se sia bachuan lo dangin sia bachuan a power lightning power mang chuan White Tiger King tlan chelai chu va bein a thatta ani san he chuan sia van he na chuan lightning fruit kha I refine thaleti ashriate alautia zeutina chuan White Tiger King idam ko chuatir lo chu alomom le mai alauti ve boka chu thu ashria chuan sia bachuan ke hi engangin nge min ngaya Butian Pavilion hi ka sek ania ka master ania ka zirtir tu ani bokani
อาติยาเจียอิวอุยชวนเสียบันเฮนะชวน Secretary จงชวนอีกัลโดเนมกัลกัลเวโดเนมตีนโซตาเสียบัชวนอังในเหล่าทัวสังเลติน Secretary อมนาลายจูมุนเหล่าอมตักอันนี้ทูเตโซอินเฮตาเฮียนมินเหล่างากุลาการอนกิเลถวยโดเนียอาติยาเส้นให้ชวนเสียบันเฮนะชวนว่าฟิมครูเลอังเจอาติยาเสียบัชวนสันเพนเฮนะชวนอันนี้เฮาฮีเฮตาเฮียนอันเหล่าอมังะนังจูการัวลินอีเหล่ากัลเวโดนันนี่อาติยาสินอินทากินเสียบัชวน Secretary Primordial Record ปัดประคัดอมน้ำมุนจูอันเหล่าเทียงตัวเสียบัชวนอัดบอลบิปุลไอบอลมังชวนอันมาซอนลัตกา Primordial Record ปัดดังอมนาลายจูอาวาเอ็นทีทายตา Primordial Record ปัดเวงตูกุดรูเริงดเละรัมสลรูนิยมตักเตจู Primordial ปัดดังบุละชวนอันเหล่าอมาตินเฮตาเฮียน Primordial Record เวงตูลุงมิดใน Stone Eye อันติจูอาวมบอกอันนี้สันเฮจวนเสียบันเฮนะชวนกุดรูเละลูรูเตจูอันเซียนบิสเลบาตเตรูอันนี้ดูเมเลไหมขิงขีลากอิตุงตักตะกโมลาวมริมกะเชียเนียอาติยาเสียบัจวนสันเฮเนนะจวนกัลมาสรอเลอาหันติยาสันเฮจวนอาลาวนัสสมัยเสียบัจวนสันเฮเนนะจวนอีลาวเอ็มเนียกอร์จักตักอินไอขาอีจุงะเอ็งมาอัดแหงละวังอาติยาติจวนเสียบัจูสันเฮจงะจวนจวงินจอยม่วงินมาลำปนินอันกัลตะเบกเบกาสันเฮเอโรอาทิชูมายาอันมาลกะลุงทริลลดลาจูอาเชียตินสันเฮจวนลาวินอัตรับตะปูร์มายาเสียบัจวนสันเฮจูอินทุนุนตูราตีอินสันเฮจวนเสียบันเฮนะจวน Primordial Record ปัจจูอาลักเทอารินเหล่าทูอาเหล่าโซยาจุติเมกหลายส่วน Stone Eye ส่วน Energy จักตักไม่จูเสียบัตเตลมาส่วนอารอนติชวกตาจูสันเฮจวนเหล่าบุมินจู Energy Power จูเสียบัจวนเหล่าดันตุมินสันเฮยาจุงจังส่วนเลยาอัตลัดตาอันนัดผาเลมลาวาเสียบัจวนสันเฮเนนะจวนงัดยิงเอขัดยาอีเหล่าบุมางัดยิงเออีเหล่าอินเวนเวลาวาตีอินอโซตาสันเฮจวนเสียบันเฮนะจวนขาเอเนอร์จีพาวเวอร์ขาพาวเวอร์ฟูลตักไม่อันนี้เกนี่อังมิสัตเลียตฮิจูอลซัมตะกามินตีลุมเทวางอันนี้หวยไทเกอร์คิงพอยน์เฮอีวิลเอเนอร์จีลาอมเซียฮีอัสอยโตขาอาติยาเสียบัจวนa power claim te chu Stone Eye bula chuan atir pheita siawa power chu Stone Eye bula chuan riral thuain Stone Eye chu engtin ma a chei lova hewang hian siawa chuan boina an to mai ring lovin Primordial Record chu a han lata a ma sele Stone Eye chu chein siawa chu aron mel takur maya sia bachu amang ang tan ta a chu san he chuan lo hlavin thil thalo a thlen hlavin a lo tlan cheta a sia va point san he chu ron zui ve ngalin an tlan cheta a ti chuan Stone Eye chuan energy chak tak mai chu ron ti chuak lein ma se sia bate chu a fu lova san he chuan Stone Eye in energy chak tak a ti chuak reng ani ti chu hria in sia van Primordial Record pat avalak che khan Stone Eye reng bet tu sil chu remove anita a angai ani ti chuan Stone Eye chuan energy chak tak mai chu ron ti chuak lein sia vate lampan chuan aron kal meka san he chuan chu power chuan an ma ni chu a fu ani vai chuan an thingal don ani ti chu a hria sia ba chuan chu energy power ron kal mek chu dan tumin a bon treasure mang chuan lodan atum ta ma se engma omzia anei lova san he chuan sia ban he na chuan omza nei lo tura a treasure chu manglo turin atia sia ba chuan idea pakhat nein anin ven himnan bronze box chunga chuan amale san he chu ada luta box chunga chuan iu chani lo omin sia bate ho chu anzut lalut khutarum rum maya iu chani chuan sia ban he na chuan ngatinge heta hian inron luve tak maya ti in alo zota sia ba chuan engma soilovin magic sunflower seed chu ein ain hil tangala sia ba chu
in recover ตะถัวยาสันเฮียจวนจู่ๆอลาวมุอินจู่เตียงที่ลุตักไหมเสียวันไอจูมักอตีอินเสียบจูมีเฮาสตักทาเตจิงมีอินเฮียลาวโมอาลาวตียาเสียบจวนสันเฮียจูงอยตูราตีอิน Magic Sunflower Seed จูอาเปเวตาสันเฮียจูอารมเลมยาเสียบันเฮนจวนอีเกียงะกะอมแรงตวังอาตียาAin hil ve tangal boka chuti mek lai chuan bronze box chu aron nging talui maya ha ngau riam tak mai chuan bronze box chu ti chiat tumin aron be hi alaunia chu san hei chuan lavin amang angle ta hle maya yu chani chuan sia ban hena chuan hetiang taka bronze box ti chiat tum tu hi engang monster nge aniang le alautia sia ba chuan Primordial Record apat pathum na chu ti chuakin sia ba chuan godliu thil soi kha ngai tua chuakin Primordial Record hrethiam tur chuan level sang tak ani angaya chu a theilo ani chuan Primordial Record pa te chu mai riat sol me pa chantir atang kai tur thu chu angai tua chuak ta ti chuan sia ba chuan Primordial Record pa te chu ti chuakin kongdang kan nei to love he Primordial Record hian min chanim thei ka ringani ti in ti chuan Primordial Record te chu soul map ni turin anin combine ta ti chuan soul map atang chuan monster lian tak mai chu aron chuak ta chu bronze box ron bei tu luru chuan lavin atlan cheta chumi nu chuan sia ba chuan soul map powerful zia amu chuan mak ati hle ani sinin thlakin sia vale san hei te chu an thian te ho bula chuan an lokir le towa ziop te na chuan sia ban he na chuan nizan khan ziling beast mountain hi an nging loi maya kan ngai to hle mai chewa ron tran pui tura ron kal kan du viau rualin kan powerful talk box si lava kan thul le ta ani atia sia ba chuan a thian te ho nena chuan kabula in local lokha a thle ani tin tuna chuan kan mel ma te zong an om to lova butian pavilion kan din thar le thei to e atia sin in thakin sia ba chu butian pavilion na kalin a hun lo ton to tam tak te chu ngai tua le tin amit tha a lo lang zuta sin in thakin si kingdom atanga zirlai butian pavilion ron join tu tele sihava zia uu ite chuan an hruai tu boral ta te za na entirnan chibai pukin an lo kun rual loma siava chuan ti hian soin hengun nam min petu master guya khan butian pavilion hi din thar le turin min tia chuwangin voina hian keini ho hian thutiam lenin butian pavilion hi kan din thar le donani tin ti chuan siawa ngun nam kena chuan an power chu an petahloma power bearer ronin siamin ti chuan chumi power mang chuan butian pavilion chu siam that ani le ta ani sinin thakin nikhachu butian pavilion a chuan godlivin aron tir 5 color sparrow chu ron thlokin butian pavilion venghim thin tu god ratan chi chu ron thlakin god chu aron piang le ta an lim tlang le ani sinin thlakin siawale seeking feng de chu lowin ko mekin siawa chuan seeking feng an hena chuan butian pavilion student ini chunga kan melma te thatura ka hroi ve lo chan chekha I hriam atia seeking feng a chuan siawan hena chuan ka cultivation level ala niam em awang le min ngai tu awangin min hruai ve talawani ti in a chang le ta siawa chuan chang le tin chu ani chi alo mai thei I cultivation level nei sang thuai la kadua ka sipai commander pengziu hena po training that taka lo pe tur chein ka ti bokani ti in siawa chuan nirvana pil su ti chuakin amatan pakhat lain adang zong chu seeking fenga apeta hei hian seeking fengan venerable level a thlen thuai theinan a puidon ani siawa chuan seeking fenga chu thunder fruit pe bokin hei hian seeking fenga chu lightning power a pe bok don ani seeking fenga chuan siawan hena chuan heng hi engwanga pedeu thut nge ani ti azota siawa chuan changle tin jin kong thui tak zo tur anei thule chumi chunga
seeking fenga chu seeking dom lo veng him tura adu thu te chu a hril ta sinin thakin seeking dom palisa chuan sia ba chuan asipei commander pengzio ban hena chuan seeking fenga chanchin chu azot ta pengzio ba chuan sia ban hena chuan seeking fenga chu no pang smart tak mai ani thu soin thilazir thiam chak le a ma se dua in aril ru aneme mema lal thuthleng lua tu tan chuan ngai tu na sen deu athat karing ani atia sia ba chuan pengzio ba chu chang letin seeking fenga hian keima awangin hreom tam tak atuara lal thuthleng hi chu a phu hle ani ma se midang tha ti zok inei ani chuan a theivek thawania atia pengzio ba chuan sia van hena chuan karin dan chuan hiu nakpa kin hawa hian lal thuthleng chu lua zok se athat karing ani po hi seeking fenga ang thowa mi talented tak tho ani sia atia sia ba chuan kin hawa chu Mount Bulau training chuak ani thu kin fa in asoi kha hrechuakin te chuan sia ba chuan ti hial ngai tuin kin hawa hian seeking dom ven him hi adu tak tak ani chuan he lal thuthleng hi ka pe ang ti in angai tua ta chuti mek lai chuan pengzio ba chuan sia ba chu kin hawa ne na tanga le khathon adon chu apeta a sia ba chuan le khathon chu chiarin kin hawa chuan ti tur poimo tak mai anei awangin mambulawa akalani ti chu a hreta a episode le kan lo ngai chang le theu don nia